Pasal tha sang vunga bung som ni pakhat na ziak tu ms ro te riang von thai choi e khai ngoi teu eng po ni se ngai tu na phim man tum ram te ang khai hetia uite voi khuman soi ang shima phi chang tur po ni lo ve tu na hian khodai maya anom ti po ni lo chuan in buat sai na hun thol kan la ne ni ti kan thai ngil tamayam ni le upa khuangan anti deuh that that chuan an bo ruak salutuk po azia ta deva lalpa engpo ni setlang au pa hian kan pasal tharual te rang takin han khom ngal zung zung sela awa thawm ve han ti zom zatin chu vele lalngur liana chuan nia tlang au pa rang takin ka pasal tha te chu han khom takro anti hluta tlang au pa thianga po ole lalpa ti pa tho tharin pasal tharual te ina chuan alun ngal zar zara karlova pasal tharual te chu lal ina anlut khom trak traka e khai lalpa jangthil nge ni ta tuk chuan ei ma hawa soi khom tur om tamai chu awa poimo om tak ve luai zinga chuan antilun ngal bor bora pasal tha teu local tak teu hei kan tual pui u naw te thuron ken hian min bara khai hle ni an thu ken hi amai mai lo hle a pial rala kok rai mai kati ngur lian na chuan hanti ban deuh charin lalpa engthil nge ni ta phok deuh fe hian pasal tharual te chuan an lo ti deuh hu a e khai englovania ka pasal tha teu kan pasal tha sang vunga te ho far pui kal thuma tlang pui pasal tharual an tukzal tak te thisen phubala turin tuna hian rumzial pasal tharual te chuan kan khuan ron pan me kani mela thu kan don dan chuan zan in ani lo chuan naktuk lama an ron lan mele lalngur lianan anti char chuan lai ora chu ading ta phat mai ha chang thial deuh rap chung chuan local tak ro se ka be sei ai nan ron lang harma ma zo kani kan lo muak nge yang kan dul hang ho chuan an unaw pa that chunga le a koi ta chu an zong re tangat ngat hle mai mo tuna chuan an thra chuak ta ni mai chu le ngen mu le thal fangin kan lo chi bayang ati nia ati ta cheu mai le chutiang bokin vunglai ale phir thanga po an jam ha lo an vai bel don trial kual nok chungin an du dan chu an soirum ve ala midang te po chuan an ngai dan chu rum elol chuan an han soi ve cleara khaile ka pasal tha teu chuti ani chuan engtik lai po ral ho te chu ron lang thut thei an ni to miawa wangin rang taka kan in buat sai zung zung angai don ani engpo ni se tlang au pa hi tuk chuan ei khama tlangwal zong zong mani man ron ei ang kengin lal tuala chua khom vektur ti in han au pot mai sela a tha ange khaila thianga tuna waw ngal to chuan tu maram chualo tur ti thu kha zeptel bokang se lalngur lianan anti ta khluta chuan tlang au thianga po tho tharin a chuak ngal nula karlova thler tina chuan a au ngal lava an khotlang au hla chuan mi maltin thinlunga bu a khuar chiang hle ni ti hriat takin naupang rual po in lama an tlan honal nala an pa te kapkar an bel ngal trat mai nu le pa te point thilom zia engemaw tok chuman thiamin thisen chuana baka trale hathial na hun thim lung chiat thlak chu a thleng le don ani ti chu an thra chiang hle ani lengi te po eng soingam si lo chuan an ngoi rawa an thinlung ero rizong in anglo tak bugna in bugton ang shimin asukin asudup dup mayani tuk chuan ei kham chuan tlangwal rual te chuan an man ron ei ang nen lal tual chu an pan khom traka pasal tharual te po an thuam fam kim nen lal tual laman pan sanga chutiang bokin chin ngai chan tum nu le pathan khat te po in lal tual an pan ve sapa an kim thokhat ta mo ti chuan lalpa ngur liana chulu ka sanga dingin anin ko khom chan te chu an soi dapa an lalpa in thilom zia an soi ta ka chuan
tlangwal ho te chu ha chang thialin anin ro sangal ku ka chu tiang takan mani ron nu thuri zuam tum ngot tu te thisen chua chak chuan an kut azatak zet to ni khaile tlangwal teu engpo ni se tu na chuan kanwalu pa le pasal tha te kuta om to sela annin trul le tha an ti angin min kai hruai se a tha ange lalpa ngur lianan an ti le ta ka chuan walu pa thoma chu handing phatin khaile nu naw teu nichina kan lalpa in asoi to ang khan kan shum zial ngum kha kho chuan min bei tumin min ron pan me kania andu phat chuan local tak ro se enge kan ni kan lo mu tir don ani naw teu tu ma jam hau lo tur jam mel le loi bual wal ni hi ain me lo le ani ti kan hrenon le don nia kong eng ki ma chuan ngam loi bual wal te kan ninga ye walu pa tho manan ti chuan tlangwal rual chu au hul chungin an per thum tluk mai walu pa tho man thu a soi zo chuan pasal tha luai zinga chuan thil poimo tak mai chu asoi ta khaile naw teu thilom zia chu kan lalina soi to a fuina thula kan walu pa in asoi to boka tu na ero chuan kan ta na poimo tak thu kan soi dona ngun takin kan ngai thaniang chu ni kan soi fo to thina in beina muala hian thian te zai ngai man le lova chet chu mai te hi ol tak ani awangin film khur le turani hote amani lu loder thena ani ti kan hrian non le thani hanti masate te in chuta an khu deuh khara tlangwal rual po an pasal tha thu soi chu an ngai thauluk le ani ti hriat takin an re du mai le tuna hian kan buzola min lu chila min thai dar vek tumin tlang pui pasal tha rual te chuan min ron pan me ka ke ni hian enge kan ni kan lo mu tir ve thung don ani pakhat madamin an suak tur ani lo chu chen rama tanga min be tura local ta wang mai chu thamuang takin pial ral kan loi tir ngau mai tur la ni ani tan chuan an khola malet la ai chuan trumkong toite apial ral lam tluang pan mai kha asam khai jok view turasin an ti chuan tlangwal ho chu an thum lua an bo ruwa ka tang ll hle ani naw teu longai thale ro le tuna hian eng tiang hoi zong in nge kan rum zial ho te hian min ron be don ti la atun kan shelo simloi lam le marloi lam kholu khana om turin kan in sem daranga enge mot thuta kan in kalpo zung thei thova boilo tura nga yang ti chuan simloi lam lu khana pasal tha lai orale khu maten tlangwal enge moza hruain tran munan siamanga pasal tha vung laia phir thanga le keiman tlangwal enge moza hruain marloi lam lu khana tran mun kan lo siam ve thungang tin anron set dan tur hi tu man kan hriat lok lo awangin vai chu a huk chi ani don lova kho chunga walu pa thoma hovin tlangwal enge moza anom ve bokang kan mel ho te lo lan ma zong kan ngat to mai don ani chu le poimo chu rang taka in hril ton zung bok tur tin pasal tha luai zinga chuan anom dan tur chu an soi ta dapa khaile naw teu kan pasal tha soyang khan chet kan tumanga pasal tha lai orale khuma khan in naw turte enge mozat kha han thlang chuak ro le walu pa thoman an ti chuan lai orale khuma chu chuak ngal vatin tlangwal enge moza chu an han thlang chuak ngawa pasal tha lai oraten an zo chuan pasal tha vung lai ate khan in naw turte han thlang chuak le ro khai walu pa thoma chuan han ti le in vung lai ale phir thanga po in an naw turte chu an han thlang chuak ve zata khaile ti khan kan om na tur lam ve a kal ngal mai ang o abang zong te ro soi to ang khan ka hovin kho chunga kan om don ani walu pa thoman an ti lau chuan an om na tur lam thewa chuan an liam ngua suti lai mekin tlang pui pasal tharual te poin an tum ram chu an ron nai ve hlek zela vai bel zuk siam pa an chol na tlang atang chuan dar to ka chuan khua chu an chuan wanga anom na tanga hlalutuk lova tlang lian pui
pathum lungthu anga an din thian rual na lam chu han thlir dau davin tlai ni tlaturin siang taka achun sen phut mai kara chuan mual phar thazet maya inding tlep thut mai chu amuta eheu sangchon local thuete so ngai so ni mel to riu mai kati loi bual chu anti hlut chuan sangchon a po thau thurin khoi mo ti pa chuan a thian pa ko na lam chu an thlir ve vunga thiana so ni to ngai ang cholova kan kalpar par chuan zanlai ar khun hun bor vela chuan kan thleng mai tura ka ngaye jinglama kan beidon nia ti son thamuang takin lo om dia phot rose tlang pui pasal thate poi soi hlau om zia hi kan riat tir don ani atul ta ni le kan obzui mi anga kan lalpa ne na chin sil tur chuan mi kan in tir anga ti nia an pian mangai vong tur khopin kan soi sadon ani rang chona chuan an ti vei muta nauteu kan lu sei ngum kha kho om na chu kan hnai hlek zele zanin zanlai bo ar pautika chuan kan du na mun kan thleng to tura ngaya tikhan thamuang takin han omri phot mai ula vaibel te khapak lut tak ro helai chu alaral muang tok viawani kan lu sei ngum kha kho kan be tika chuan tu man dim reng lo tur kan u nau te chunga hriam lek tu te khua an ni ti kha thei hil hau suang cheu a thei salatan kan hruai zui don ani kan lalpa lian kuala chu alom vur khopang le dar to kan an ti le hut chuan an nau te ho po an phur to hle ani chuti la in sai zo lama ve thung chuan rang vunga te thian dun po pitlang lo mi soyang nge in lalkai lian a chuan an lo ral hriat pasal tha huai sen rang vunga te mevin an wang khua an dai lut tamai chu alo lom thiam hle maya liam tuar an ni ti a hriat phe chuan a bol pu a an koltir chota an chin chiang taka a hriat hnu phe chuan a thin rim pui hle reng ani ain lama om tura ati la in rang vunga ten an du tlat si lo awangin me thai tlang lo mi te inna an in ngat ta jok khania engpo ni se pasal tha teu in dam vi ma lo zong in kholama in kal thei lovang lalkai lianan ati tlata wangin rang vunga te po in kholam ngai tu aviu ma se an lakal thei ri tlat lovani ral ku nga adam that angreng viu to lain rang vunga ero enga tinge ni ahliam chung lam chu adam mo riau maya pon lam dam vur angalang sin chung ril lamero adam hlei thei der lo maya chuan apang urkain akhua ati siklua areng mai boka soi chuak lo ma se rang vunga po abei dong ru hle toni in laman ngai tu na chuan athin lunga engdang angai tu tir thei lova anu mol mai chu athin lunga alang non on mai ani chumi zan tui taka an mut bor lai chuan rang vunga chuan mangmak deuh mai nei tatlat mai atake moti tur khopa chiang ani tlatani mun nuam em maya hian ama chavina lo oma chulai hmuna chuan savachi sang an chiar noka sala antam em mai boka pangpar moi tak an parvul chik cheka an rim tu em mai bok amit tlin to ka zau chu phul mun nuam em hiania ma se mak tak mai in chu phul muna chuan ram sa chitin mai chu in ngai takin an khosa dial mai boksi rang vunga chuan makti tak hian chulai mun chu athlir tlok ringot mai ani chutia hlim ma om lai chuan anung lama tanga chiang taka amaron ko tu awang chuan rang vunga chu ahoi ngal zoka athil mu chuan a bara khai chiang hle ani ti hriat takin ameng ko ka amit lason lek lo chuan athil mu chu ayan tlok maya enge angai tu ati po hriat lo chuan aka ho mai rang vung nge khatiamin enreng lo khan local ta che ho kabula hian lo thuro thil enge mo hril tur che ka nei ania chunu chuan anti ta ka chuan rang vunga po har chuak zokin an nui suka o nia kalokale ti pa chuan rang vunga chuan pan phei vutin chunu bula chuan mong an hung ve sata thiannu tungai nia engtin nge ka hming te khai hriat
tun main kanin mu om reng kala resilo sang vunga chuan an ti chuak sapa chu nu chu han nui deuh hakin sang vung ke chuan ka mu to chasin farpuin kaltrum khan ta suang pasal thate ne na in beizo nuwa zan in rialena ma saber ram kha kan en kol lai ania khami zanai thian pa ral ku nga thu soite kha thu dik tak vekani khati lai po khan in saka khan kan om ver ngasin chunu chuan an ti tamaya sang vunga makti chumeng deuh kokin chunu chu an en he ho e nang hi an ti ba deuh ni ai chuan nie irin ang chia chukani iring dike chunu chuan nui sen chung hian alo ti vata sang vunga makti chu a hoi to maya ani thian nu I ming min sil theyem engtin nge ka kowang che sang vunga chuan han tile supin chunu chu an ngoi deuh wanga nui sen pa hian kanin mule huna ka sil zo kang che atita thena sang vunga po a sil hai ang reng hle ani ani chuan a poi love anti vei luka chuta chunu chuan ral hlatak thlir vau chung chuan sang vung kathil hril tur cha hi uluk takin ngai thlaro nang chu mi bik ni tura khovela hian lo piang inia melma tengen mu awangin fam khuai loi don lo ma se thil danga fim khur hle ang che kiltina tangin nangma hotu te anron suak truk dona khoi muna po omla eile ina fim khur hle ang che mi du sakna thil peng na zong banin ei ngai su ro pui taka choi moi ilani dona chumi ma chuan hun thim le lung chiat thak I pal tlangero angai phot donani I ma athil oma piang te hi lom takin pom thiamang che tuna hian in khua chu tlang pui pasal tha ten be tuminan pan meka an pasal tha I tha sak tak that chunga thi sen phuba lak tumalo kalanni chu mai ala ni lo sang vung ta suang lal thang zamang poin achipui lal hen ro khup nen trang kopin khuang choi thade tira hian in khua loi bual chu anron pan don ani chuti lai mekin chimlama in khothen om dar khailal zakhaya poin beitum chewin hem athak ve mekani chu wangin helai muna hian rei tak om man in ni tolo thola kal ngal nal ro anti chuan sang vunga chu handing phatin aril ru abuai phat ta hle mai hachang thial rap chunga meng sen ramin chunu chu anmel wanga thianu ani chuan heta tang hian khoi lai nge kan khopan na tur khan nai ber niang le tian zo chuan chunu chuan sai zo kho chim loi lam e patang hian kal zar ula in mazon mual dung sei tak chu in zo ngatanga chumi mual to pa chuan ahun laia pasal tha huai sen le ro pui tak keiko la fapa keisa ta te khua len tlang in thlenganga ani pola dame chuta tang chuan mar loi lam hoya mual in kho kham zui mai kha in zo le charanga ninga vel in kal chuan in khua loi bual chu in thleng tong sangvung man mo ta ka in kal ngal wanga ngai ania tuna chuan I hliam po adam fel tong chunu chuan antile siama sangvunga chu han nui sakin thianu thileng kim min thrila wangin kalome hanti sapin lom na thamani lo kha rang taka in wang kholam pana in kalvat zo ka ngaye engpo ni se nakina kanin mule don nia ka kalsan ri phot mayang se sangvung dam takin le tin chunu chu aral tari riya ngoi lok ta thian nu tin sangvunga chuan an ko tuara chuti lai tak chuan thiana I thamo engeni ta tiaral ku ngan a thian pa soi nok lai chuan sangvunga chu chuak lolin a hliam chu an khoi nga chata thiana I thame mo tiaral ku ngan an zo sek chuan o thiana ka thae ka thama mani tuna hian rang takin kan kholam pana kan kal ngal watangai sangvunga nan ti hlut chuan engtin moiti makti mel tak hian ral ku nga chuan an ti deuh hu a ngoi te thiana I tong vai chu ni si lo mo engtin nge tu na mai khan kan kal ngotang ni ke chu ke ka ni maya
nang zo khi ani ngai tuam chu hliam kha chu tin ala dam fel hau lovania ral ku nga chuan an ti deuh bulbula nilo thiana kan kalvata ngai don ani muang man kan nilo khuanu zara eng em kan tilo tura ngayang tin ka hliam po anato hau lo nia chu wangin khovar tika kan chuang ngal nal don nia sang vunga chuan an tile sa a thian pa chuan a thu soi chu a chiang hle mai boxi a khosik sana wanga tong vai mai chu anilo ti po ral ku nga chuan a chiang hle loisia han ngoi de wangin nia iti tlat ta chuan kan kalanga ti nia ma se heta tang hian khoilam hoi zonga kaltur nge niang tila kan shelo anti deuh nanga e thiana lunga su heta tang hian simloi lam hoya kal parin tlang dung sei tak kan zo ngaranga ka hriat sual lo chuan pasal tha huai sen le ro rum ahun laya chan hai riang vai te pasal tha tian soi thin keisa ta te khua len tlang kan pawng chuta tang chuan marloi lam hoya tlang dung in kho marzui maya kan kal le paranga ninga vel kan thang le chuan kan khua kan thlen mai karinga sang vunga nan ti chuan ral ku nga mak ti chu ameng rang na satamai heu thiana chu chen chu engtin ngai hriat thai kan om na la in chen reng boxi tuin nge hril che han ti he ho in a thian pa chu an mel wanga thil ni phung han chui don wang hian a om ang tur chu hriat velom eng poni se nak tuk lam chu kan chu a phot angai don ani hun hian min ngak lo ve thiana sang vunga chuan han tile sa in ral ku nga chuan a thian pa chu makati to tak zetani chuti rualin midang lambik ni tura khuanu duan ani po achiang hlea soi chuak lo ma se engemaw hriat ruk anei ani chu a ring tlatani chutia sang vunga ta thian dun in bethoma chuan nuber pitlang lo mi chu han khu deuh kharin aron tho chuak ngala e khai pasal tha teu in va thang har ma ang reng vele hei khuala alavar lo engin ti ta nge ni pasal tha sang vung ipang nuam lovin akai har chem ni zo ke po ka zun chuakin min ti haralom le ti pain pon lam chu apan ngal sata karlova pitlang lo mi zun ram zo churon lut le ngal thua in ham bai chung hian khuala var lo kan tingot tak na in reicho ni mel to love mu to lovin mai hi kan nun ngal lo mayange ti pa chun vut dur chu an thai ngal sata pitlang lo min thuk mei an nun ta ka chuan sang vunga te pani chu tap lama chuan anin son phei ve suta karlova sai te una po ron tho ve ngalin tap chaka chuan eng emo soin an phul hluta pitlang lom hei eng po ni se ke po kadam thaviu to maya ba ka duaya reima kan ti buai to chewania azialo tak zet to ni ma se kan chunga in thanna hi ke ni thian dun chuan kan thei ngil ngai to lovang eng tika emo chuan helai tlang hi kan ron kai le nge yang hei voin chu kan kholama hozai kan rel phot mai donem ni te kan lo ti defa sang vunga nan ti chuar chuan tlang lo mi kun kat lai chu hoi chuak vatin makti mel deuh taka sang vunga chu han mel he ho in pasal tha ti chung khan engtin nge in hon ngotang iladam chiang chi lo le ngal tlemin han dam chiang deuh phot lamole anti ban deuh chara nia kapi hei voin lam chu hozai kan rel to mai donem ni te kan ti dewa ka thiana soi ang deuh khan in chung ko chunga hian kan lom tak zetani hatia ka thiana ain huam view to chuan kan kal phot mayang ba ka kan kholam bo ruak po hi engtin nge lo ni don ti la hriat vani su tin ka thiana hi anu nen chawa khosa an ni awang hian kan thang rei view to mai sia angai tuam to tak zetani in ngai view mai la kan in thenri mai angai don ani tin sang vunga thu sai chural ku nga chuan thiam tak hian an tui ni ve zata pitlang lo mi po han in ngai tu awangin ni chuan ni view mai in chung te ba ka in khua chuan thito ang riaka an ngai to nge yang cheu pasal tha mewin nia hetein om tangot mai hi torpo an tur hle don ani tia chiange
ani chuan tuk thuan hi kan rel zung zung anga khovar ruala chuak thei turin in buat sai don nia amai ro chu voi khatal chu ron kal le sha mang cheu in ngai om don hle mai ti pa chuan thuk me chu an thol sata chutia eng emasoya an ti nek lai chuan hriat lo karin khua po avar tareng mai sang vunga ta thian dun po ngoi rengin anin siam dun mola khaile pasal tha teu hei tuk thuan chu karel peider to e ti hian bar ngal mol ula in bar zo cho kha kan fun le don nia ti pa in tlang lo mi chuan e chu an siam ngal sata sang vunga ta thian dun po in eng soi lovin cho chu an bar ngal mola chon e kham chuan puar del nan vaibel zuk te han siam le te in an han paktal tala chuti la in tlang lo mi te nu faza chuan cho te fun sakin kalkonga an ei tur fang fai le chi se ilo chu an lo siam sak ve chata khaile kapi kalam kan ma lo zongin kan tlai lu tuk chuan nakin kan thleng thui lo lu tuk da nge zolbu ka tanga ne zova alo hotika thilom zia chu in lo thil mai aniang chu dam takin lo omula engtika emo chuan kan ron kal le emang kan chin tura hriat si lova kan kalphot mai ange ti pa chuan sang vunga chu tho hluain rapui chung sanga silai le fungki ada chu an ban vuta ral kunga po tho ve tharin tlang lo mi te nu fa eng emo shil pa chuan an nui vei suka ani thiana kan kal to mai donem niang hei karlova tuala thom aom to mai do ne kati ti pa chuan sang vunga chu akal vuta ral kunga chuan zui ngal vat tlang lo mi te nu faza poin an zui chuak ve ngal zata dam takaloi bual tlang thleng nge tura du sakna in hlan chunga ban vai lau lavin an in mang tha ta a khua avar tran chau ani boka tuala mishing mu tur an lom lova zing tui fim chu tur lengi te tak ngial po tui khur lama an la liam ri tlat lovani in tina ero thuk mei an nun to ti hriat takin tabzon in chunga mei khu azam chiaya sang vunga ta thian dun po man mo ta ka kal ngal parin kot chuan thlen chuan reilo te an handing data sang vunga chuan a hliam chu han khoi izavin mak tak main han kal e tu po a om hau lo adam mia mayani amu manga hril tunu thu soi chu do ta ni lo ti po a chiang ta hlea hetiang ani chuan thil dang a hril zong te po kha thudik tak vek ani aring het tabur maya makero ati hle ani thok han lak deuh hal pa chuan eng po ni se thiana so kan ma zon sim loi lam hoya mual in kho kham zui mai so kan kalna tur chu ni so mual so kan zo ngat phot mai don ani ka hriat dan chuan somi zon khoya emason pasal tha ke sa ta te khua len tlang awmani oma chu kan pan phot mai don ani sang vunga chuan han ti sapin ani chuan thiana kal ngal mai la ral ku nga chuan lo ti hlutin kal chu an siam ta ngala chuti lai mekin chumi tu kol eng tur chu loi bual lama po an boruak atang tha et hlea an unaw te thisen phuba lak tuma an buzol ron thaidar veka an mani ngei po salaman ngei tumtu tlang pui pasal tharual te chuan mar loi lama om pasal tha vung la ya te om na thlang lok lui pui kon zola chuan ro puyan rel meka khaile naw teu tuna cha chuang mai thei turin in peiro ule khua po avar nai ta tuna meu chuan kan unaw pa thisen phuba chula kina om ngai done soitong khan pakhat ma damin kan chua tur ani lo tlang puilal lian tuala poisoi lo om zia hi an thredon ani kan chak lokhi ko chualung do ani mai karinga ding takin kan kalngal paranga hei karlova khua po avar to mai dona zolbu kariak tlangwal ho point in lam an lapan man karing chialova leilunga lantika kan bei ngalang darto kale mi som ni velin zolbuk an bitumanga midang zongin ka hovin kho chung vela tlan darle
lal in kan pitum don ani sang chonan mengkal de rul chunga anti su chuan tlang puiwal rual te chuan an man rua te chu an enfel sapa nie heng shum zial pasal tharual te hian loi bual khuwa hi hriang zo khuwa te ang leka ol sam takalak mai thei an in ring hle ani tia hriata ma se he loi bual khuwa hi chuti maya hne chu chi ani lo zia hi an hrenge yom sia tuna po an chet chua hun nga kin loi bual mi sang rual ten an ral thuam nen an tin farto ani ti hi hrianingat sezong engtin tak nga yang mo paluai pasal thalai orate ho chu thilom zia ka hril towa tuna hian man mo takin kan om na lam an ron pan me ke valu pa tho mate ho po kan chak maya khian an om to e kan thal tha hun an ngak mai chawani ka panati sa chuan luai zinga chu han bu hatin ani chuan tuna hian let le ngal vatla pasal tha khu mate chu he thu hi han hril le thuai to vai ron tle thla huk lovin lai orale mi enge moza khan thilte muala tangin le hual rose thal kan thla tika chuan an in sa seng ngei dona chu an lo be dona ni pakhat madamin an chuak tur ani lo kan ti to kha hanti sa in buk ngat pa chuan ka pachu man mo takin kho chung lama atlan let le nala ka pan kot chua a thlen chuan lai orate ho point kot chu an lo thleng ve chia e kapa zengthil nge ni ta pasal tha khu ma chuan lo ti he ho in kapa chuan pasal tha luai zinga tirani thule atir chan te chu an soi ngal zara chu ti ani chuan kanau tlangwal za ve hi hruaila lungdo kora tang hian thilte mual lam chu tuna pan ngal ro khu manan ti chuan lai ora po rang taka che chuak ngal vatin an nau za ve te hruain lungdo kora tanga thilte mual pan tur chuan an liam thlanga la lai orate an liam nu chuan pasal tha khu mate po vung lai ate ho fin tur chuan man mo tak thom dim taksi chuan an liam ve ta nga la tuna meu chuan leilung langin khua po varta tlang pui pasal tha somli rual zet te chu an ma bak hlen tur chuan an man ruan en an thota sanga khaile nau teu tuna chuan thu maya kan soi kha ataka chang don ta kan lu sei ngum kha kho phek phelen tur chuan kalang o an ho tu pa dar to kan mengkal rul chunga anti thop sat chuan kho chung lampan chuan an in zui koi ta du a shum zial pasal tharual ten lui pui kon zol an pel fel chi kong zim na lai rihnim kon an thleng chi atia chuan khale lalngur liana pasal tha te kan ninga ye ti deuh that pa chuan luai zinga tre khamphei chu apuak ta dur mai le luai zinga silaya pu rual deuh tho chuan vunglai ale khu ma silai po apuak ve ngal dura loi bual pasal tha pathum tengen mu in aden fu an ma hruai tu pasal tha dar to kale sang chona baka mi pakhat chu pai ang thlorin leya chuan an hlom ngal noka an be seilo lutuka chutia be an han to tak thuta chuan tlang puiwal rual te chu an buaina sata hle mai an chak le thlanga tang chuan thalfang le mau fei aron ving chuak le fu thin boka enge mo changin silaya puak le dur thin bok nen an tan chuan ti ngai na wang tak zeta then khat kong thlang lama zuang thlain then khat kong ko phenin an bok fara then khat ham hai lutuk chu kong laya an bok top mai boka ari kinan lui to mai ani naw teu zam hau lo khan be zui mop ro kan phalna lova kan buzol min thai dar saktum tu telaka zangai na lan ti ra tul love tin luai zinga chu anaw te fuin avir kwal that renga loi bual wal rual te po an phur hle ani chulai ruam chu patling thin rim in ro sa thom le natuar tre thom baka thisen thang rim chu anam huam to maya enge mo changin silai lo rimanam muile rum thin boka ngai ngam taka omna chi ani lo ti achiang hle to ni chutia pasal tha luai zinga te ho silai apu ata ka chuan an chak loka om walu pa tho ma te ho po rang taka dok chuak ve ngal zokin
au hul chung chuan an ron chim thlata hum mai le chu vele pasal tha khu ma chu a om na tanga zuang chuakin khaile zam ngai lo loi bual wal teu in chem kha phor ro le khoi nge ngam le ngam chau le chau chu han in nuai mep mai teng o ti pa chuan thlang lam chu apan thlangal buana chutian ho tu pa bera zuan chuata ka chuan anaw te ho po chu au hul chungin an om na tang chuan an zuang chuak ve ngal supa thanglama chuan an chim thlangal hu mai chuta chuan lam thatak nei ve le ke kani in ti ve ta chu an in pom chil tarep mai le mani ming chal lau thom le na tur tre that ri chuan chulai ruam chu akha ngal mu pa trong setin re nga chuang ngal chu mai bok atam jok le tran mun nei tha jok ta chu loi bual pasal tharual te chuan tlang puiwal rual te chu an tuk thunga ngawa an thisena hlauna le mel mate nung chon tura zirtir na dong lo an ni ve miu awangin an ti turan chianga an ho tu te tu to ma se rum zial wal rual te chuan tlom mai an tumbi khau lo thian teu zam ngai lo wal kan ninga ye lu sei ngum kha kho lavin tu ma kan tol tur ani lo rum zial wal kan ninga ye kan tang ral rai tur ani tia aw lo lavin a thian te an fui ve so sawa chuti lain an chakle thlanga tang chuan khale loi bual pasal tha te kan ninga ye triau ral wal chu triau rala kan pi pu ten luchum ban chum huama an ven rama hian tual chai tur chu keima ni tin luai zinga te ho chu an ron chim thlave ta huka chuta zet zong rumzial pasal tharual te tan po ti ngai na om talo an ngai em an wang khotlang puya kir le ngai to lo turin an tluta nok mai karlo van tlu zota chen khatero luai zinga rin angein an thlang kora chuan thilte mual lampanin anin saseng ta chuti lai mekin lai orate ho po thilte mual konzol kong chaka chuan an thian te thom ngai thlain an thu thapa ti tur ne ya oman ni miaw awangin an thian te zinga chuan tel chak viu ma se tel thei an ri tatlo anom ngai na shelo chu an ral thuam hum thlan dup chungin an zasek to mai ani kan mel ho phiang sen chu helama hian ron tol phei an tum lo nge ni don ti bul pa asilai a thlek vung lai tak chuan an thlang konzol chu a chona zo na thom 100 sat chu hata rang taka chulam chu en ngal vatin rumzial wal pali zet chu phel phung hian an ron lang ta hlol mai chu vele lai ora chuan a thian te ho chu han mit mei zavin in ring tur chuan an hrila midang te po an in ring ta at mai karlova midang paruk vel chu ron thlen bel le in som vel zetan nita reilo te han ngak le detin midang an ron lan tak lova chuan lai ora chu han nui sukin pak chai kha keimani loi bual wal te kan ninga ye ti pa chuan a trek kham phei chuan met puak ta dur mayale chu vele pakhat chu pai ang thlorina hlom ngal noka chuti rual chuan a thian te chuan thalan thla zui ve ngal zata thalfang le mau fei thlok thafur mai chuan atum rama tak ri arun aremani ti riat takin pial ral tum kong zo tur aw rol chu achuang ngal chu a khaile thian teu lalngur liana pasal tharual zam ngai lo loi bual wal kan ninga ye tu na le ti that pa chuan luai zinga chu a omna tanga zuang chuak zokin ral ho omna lam chu apan thangal buana le po ti ma chuan a mu apiang chu achang el tum sa ngal mia maya sutian ho tu pa ber azuan chuata ka chuan midang te po ron chim thlave hukin karlova anchimi ta thak mai thisen kai nuang chunga room de hutin tan chu kan om lo in riam khupa lai ora chuan han ti supin an om ka thelove hei atira ron langza chia kha anlani tin khupa chuan alo chang vata a that chu ti ani chuan kaya nang valu pa thomate kan chin thil turin vakal vatto helama chuan ron phei khera ngai lovang keinin engkim kan ron ti fel vekanga
kan zotika kan ron phei mayang ti thu hi varil to lai oran anti chuan ole ti in kaya chu atlan ngal para tuna chuan rinhim konzol boruak tang ul po adai taduk mai an phalna lamma salova an buzol thaidar tumtu te chu an da thafelta in beihun chung kharei lo viu ma se thile thau pola tangkha an ni hlom miawa an changul mayani jing boruak thiang takpo ni se chulai ruam boruak ero a thiang lem lo hle ani ti hriat takin thanina bual hu zu I hloma khaile naw teu kan ti tur ber kan zo ta boka ti khachuan kan ral thalu te hi han la zung zungila nakin an rim chiat lutuk lo nan khulai kora khuan ruang te hi kan da thadon nia thil te konzol lama kan thian te po an che afue vaboi pui kher ngai lovin anni po anzo feltika anron pheidon ani omchu valu pa thoman anti lau chuan tlangwal te chu chengal sangin anral thalu te chu an han langal zunga anral thalu te an lak zo chuan an ruang te chu an thlang kora chuan da thlain arim chiat lo nan khup chen vela khur lain an phum ta hloma sahel ei chi ramsa ten an hai lo nan lunglian tak chuan an chil le ta an ral tha ruang ten song bol zo me chuan ni po achuak ta khaile naw teu kanin pe to chuan kholam panin kalzai rel to mayang o tia luai zinga aw lau lai chuan lai orate po an lo thleng phei ve chi boka chuta kholam pan chuan kalan siam tangu ngua kot chuan thlen chuan vaibel zuk te siam pa in mong an han hung le ria khaile engpo ni se kan chin hi lalte kan hril masak phot angai don ni min lo ngai chang thap tom sia valu pa thoman anti hlut chuan veng thlang tlangwal mong zang ka pa chu tho tharin keman lalte chu ka vashilange ti pa chuan kho chung lam panin atlan ngal nala chuti lain lal tuala chuan khotlang mi pui chu an pasal tha te chin ngai changin an tlim mur mai an khodai loka an pasal tha te thom chu an hre chiang hlea nu naw te phei chu hlavin beng an lo hup choi mai reng ani an pasal tha te chuan an buzol thaidar tumaron be tu te chu ne takmo nge an ni zok chu tlom zoka tangin an ral te chuan an ron tring mi thap zok don ti ngai tu an nen chuan thin phude de pin hun an mang me ka tu man soi chuak lo ma se an buai rutak zetani chutiang bokin lalngur lian ale amual kil upa te po an pasal tha te lo lan hun nga kin lu ka puya chuan ding thapin an ringan fan iak renga tlom thu chak chuaka an lo ho mai churing lo ma se an omero anuam chuang hau lo kot chualam chu an thlir sek to mai ani chutia lal le upa te ba ka khotlang mi puin kot chualam an thlir thap lai chuan lalin lampana mi pakhat ron tlan hlok chuan muta eng thu takron honang moti in thin phude dep chuan an lo thlir thapa lalngur lianale amual kil upa te poin an lampana ron kalmek chu mit khaple lovin an lo thlir ve thap mai karlova lal tual chu ron thleng phei thuain e khai tlangwal enge kan chin ni ta ti in lalngur liana chuan alo zon ngal seka thode luam chung hian ka pa chuan e lalpa tuna chuan hne na kan changta pakhat madam chuak om lovin kan that fai lenga keini lamero van nei thlak takin thile hliam kan om lo hlave ti chuan tuna hian kan ral thalu tenen kot chua kan pasal tha te chu an chol meka karlova kho chung an lo lu dona ti tur rul zong po kan ti fel vek to e tia thilom zian soi chuan lal le upa te chu ri hlutin mi pui po lo ma wang chuan an auta hlua maya then khatin chang an lo tum roi boka an pasal tha te hne na wanga an lom na au thom chu a tha hel to hle ani mi pui ri hul kara chuan lalpa ngur liana chuan ban han pharin mi pui pon re nga duka khaile khotlang mi pui teu kan pasal tha te chu hne na changin kan buzol thaidar tum tu te chu an tuk zal to ni chu tuna hian kan pasal tha te chu kot chua an om meka
tu ma thi le hliam om lovin kho chung an lo lu don ani chu tu ma kal dar lovin heta hian kan lo muak don ani lalngur lianan an ti chuan mi pui chu van ko thatur ang shimin an au hlua an thoma tha hel hle ani chuta ka palam chu han hoile avutin nui suk pa hian lalngur liana chuan tlangwal kan pasal tha te chu lo lu ro se kenin ta hian kan lo muak ka nge an ti su suwa ka pachubu ngatin kot sualam pan chuan atlan le tapar para chuti lai mekin sang vunga ta thian dun po an chuak ma veng vong boka an thleng thui to hlea tuna zet chuan sai zo ram walchin chirliamin ton mangrama a thian nuin a hril na tlang dung sei tak tu pala dai dar lo ngopui thim duk rui chung chu an dai lu der to mani kholam pan kha an ni boka ha pon sheme ulo ti ila kan sei sual tampui om lo ve voi khat to sual to kha an ni to miwa an fim khur hle to ani ti hriat takin chagle thang chu an hoi ton zak reng boka engemaw changa asa te chu titlan le thinin ral ku nga uilu tuk chuan chek tlak chung hian atin zui vong mai thin renga chutia engemaw chen chol lova an kal ngat nu ni po a herbo to ang tia chuan an tlang dung zo po chu an zo chuak lek to an chak tlang hlumpul maya chuan vaibel zuk siam pa in mong an han hung ren rona mim ku tha tlai ni kola an herliam tur sen phu mai chuan tlang tin le mual tin chu achun sen phu ta vaibel paklut lut pa an mazon mar loi lam ep deuh tlang zola tlai ni tlaturin khua achun en iar mai chu sang vunga chuan han thlir vavin thiana so an soi ra thei riang vai te pasal tha lal zaliana kei pui tia an soi thin pasal tha ke sa ta te khua len tlang chu ani to nge yang le han ti sapin ral ku nga po chuan uluk zet hian an thlir ve dawa ani ngai don so thu danga lai chuan pasal tha ke sa ta kha an khua in runan to awanga sei pui kha kai ta ang khan an soi thina ti pa chuan vaibel chu an pakhlat hlata nia adikalom zadeng lal u naw rualin an khua len tlang kha an beiron ani ome len tlang lal chu sai ngu rania ma se pasal tha ke sa ta ming cherna jok chu sei pui ani miawa wangin lal zaliana pasal tha ti khan hriat a hlo zoka soitong khan ani na taka chuan lal sai ngu ra pasal tha jok khania ma se khang hun lai khan lal sai ngu ra khua len tlang khan bean to awangin rausan kha tok miawa chu wang chuan ania pasal tha ke sa ta te po sei puya an ral tlan pha reng ani he thu hi ka pa khan min hril fo thina ka pa phe kha chuan nang po tai te ipui tlin huna chuan pasal tha ke sa ta nga fahra riang vai te pasal tha lo ni ve nge yang che tin min hril thina ngai nom ka vati thin tak en nui deuh suk pa hian sang vunga chuan anti bula ningot mai te ro thiana ke po ka pa hian min hril ve fo mai kan damanga tluang te a kan kal chuan len tlanga zan kha churia kila a that don chu ral ku nga chuan alo ti ve nuwa khaile thiana ha po dam thokhat to boke kalzai kan rele to mai donem ni sang vunga chuan han ti hlutin nia apoilo khopang tha eng tho boka zana po chol lovin kan thei chen kan kal ngatanga mun rem changa dule khuwa ngak war tamaila atha ange ral ku nga chuan alo ti ve luta malam pan chuan kalan siam le ta chun zom zel tur